Zawri Chapter 3 Zawri thawnthu kan chhiar kal lai mek chung hian Tawnmang Lasi tih pasal tha thawnthu kan rawn dah dawn a, min ngaihthlak sak tu ten min lo chan sak anga min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Zorinmawi Zawri hi nula sa tha lam hret, thau chuang lo leh sa inphut mawi tawk tak mai a ni a. En mai chuan nula ria leh inkhai thli zaih ang hian a lang mah mah thin. Sam ngil lutuk lo, kir ni bawk si lo leh a ngaih la tawk leka kawi ngiak mai hi a ni a. Amah a duhawmin a hmel tha bawk a, a inchawiin a mawipui em em tho mai. Hmai bial chei chawi leh khabe vuah fuh zet mai a ni bawk. Hetih hun lai lar em em mai Momoko tih a kotu pawh a ngah hle reng a ni. A hmel hmai lang thei laiah hian han chhinchhiah mai na tur hi a vang ang reng phian a, a mit chhungah erawh a nei ve ran a ni. A mitmu var laiah hian khua vang chhinchhiahna dum a nei a, hlothlawh leh hnathawh ni khuaah a mitmim a entir chang hian bawlhhlawh emaw tiin an thai sual sak fo reng a. Amah Zawri ber hi chuan kan naupan laiin zam zo chi mita phul hian a ti mim thei lo, a nal an ti thin sia ka phul vak mai a, heti hian khua vangah a chang hlen ta nih hi a ti fel then thin. Zova leh Mawia chhuk thlakna pawh a rei ve leh ta hle mai. Thian dang em em pawh kawm lo hian Zawri chuan Rema leh Ngura chu a kawm mai thin a, thian dang dang kawm tam chu mi rel leh neuh neuh a tam duh em mai, a buaithlak a ti mai zel a. A ute pahnih hi a kawm ngeih bakah an rintlak em em a, mipa kawm hian tu tu pawimah kan sawi lo zawk nge nge thin a ti mai zel. Mithihna kal leh chhuah vah a tul ang chi ah hi chuan an inkawp deuh chawt a ni ber mai a, a hnu rei deuhah erawh chuan ngaihzawng te nei ve in duh ang pawhin Zawri chu an kawm hman ta meuh lo a ni. Chutia nula tlawng awl leh hmeltha bawk si chu awl rei thei tak ang maw? Tlai khat Zawri feh haw chu amah chauhin a kal hnak hnak a, An khaw kawt chhuah Mual Road an tih mai thin chu thleng ve ta hlawl mai a. Mual Road ah chuan mi an lo awm a, nasa vak lova a hawi kual hnu chuan a hriat mi an nih loh avangin kal tlang mai chu tumin a inher leh tan chiah tih ah chuan Mami! Chu kohna ri hria chuan a va hawi let leh zawk a, mikhual a la hriat ngai miah loh, mipa hlir pathum hi anmahni zin bek ngheng chuan an lo chawl mek a. An zinga upat hmel ber chuan a rawn be chhunzawm vat a, Mami, khai feh em ni? I va mal ve. Aw ni e, keimahni lohah ka feh a, vawiin chu ka lawm thin te an hman lo tlat a, ka mal ta ngawk a nih hi. A nih chu, hei ka nau hi inkhuaah primary sikul a thawk tur a nia, tumah hmelhriat sa kan neih loh avangin VCP inah kan innghat mai ang chu kan ti mek a, an inawmna lah kan hre sa a zeng pawh a ni chuang law, kan hmu hlauh che chu a lawmawm hle mai, nangin min kawhhmuh thei hlavang a. Awle, ni e ka hrilh dawn che u nia, kan awmna lam chu ni lo va, mahse inhlat lutuk chu kan ni lo. Mualveng lamah sawn an awm a, an inthleng chu ka hruai thei mai ang che u. Chutia an inbiak chhung zawng chuan zirtirtu thar tur Lianzuala chuan Zawri chu a lo en char char thung a. Zawri hmai tlang vuah fuh dan zia leh inchei chu sawi loh hnathawh thawmhnaw berh liai mai nena a awm chung pawh chuan tha hi a ti em em mai a ni. Kal tura an din chhuah pah chuan mahni bag theuh chu akin Zawri dinna lamah chuan an kal ta ṭham ṭham a. Ani pawh chuan ngawi rengin hma a hruai a, khawchhung lam chu a panpui ta hlawm a. Mikhual zinga la va lai ve tak kum 30 panga vel tur a nia nge tih tur chu rawn tawng chhuakin, Mami, hming pawh kan inhre lem lo va, keini la inzawhna chang che kan lo hre bawk si lo va, min ngaidam mai teh. Kei hi Zosangzuala niin ka thianpa zirtirtu thar tur hi Lianzuala a ni a, ka bula mi hi Zualte u niin kap hnunah a ni ve thung a, nang tu ngei hming te min han hrilh ve dawn em niang? a ti dap dap a. Zorinmawi ka nia, Zawri tiin min ko mai thin. An zawhna chiah bak chu Zawri chuan a chhan belh hauh lo avang chuan nula tawng mawh zak zum tak emaw, nula fing var thawkhat tak chu a nih an ring thiam ve nghal ta mai reng a. Khawchhung an thlen a, an inzui ṭham ṭham chuan an lo hmu duh hlawm hle mai a. Zawri pawh chuan an VCP inthleng chuan a hruai thlap a, anmahni inawmna erawh a hrilh bik lem lo va. Mualrawta an chawlh chin tuna khawchhung an luh leh thleng hian Lianzuala rilruah chuan thil dang reng reng a awm thei hauh lo mai a, insilfai sawk sawk a Zawri te in chu zawn hmuh ruak ruak mai a duh hial a ni. Zawri erawh chuan a thil tih chu an zawt lem lo bawk nen a chhungte bulah pawh a lo sawi lang lem hlei lo va. Mami, i ha em? Hei thingpui ka lo lum chiah a nia, I hlothlawh chu harem hmuh lah kan hmuhpui hlei thei ta mang si lo che a, Zawri nu Nuzami chuan a ti malh malh a. E khai, nu ka hah lo va nia, tul chhe vak pawh kan ni lo va, a thlawh nuam tawk vel a ni ber mai, buh pawh kan suat vak chin kha chu an lo tha khawp a nia. Lo vei ve reng reng suh u, dam tea ka awm chuan ka veng hneh ve lutuk ang. A lawmawm hle mai, Mami zarah hahdam takin kan nung ve thei zel chu a nih hi. Ni e, a dam han hauh phawt mai ila, kawng hi chu awm ve zel ngai, a lo ti dam thlup a. Vawikhat chu Zawri te deuh lai hian an Zofa mah a pa chuan thing a zai tir a, Khuailui ngaw dam hnuai a nia, a romawh khawp mai bawk a. Nikhat chu a pa chuan, Mami, vawiin chu i u nen hian Khuailuia kan thingzai char tin kha in han en dawn em niang? Mawi a awm si lova, pakhat kha in rawn zawn mai dawn nia, a him leh him loh han hriat pawh a tha e, a ti a. Chaw ei kham chuan an ni unau chu an kal ta ngei a, a hmunah an han thleng chu hmeichhia ta ngang an nia, char tin leh char char pawh an hre ve mang si lova, thingzai lah chu a ritin a hnawng churh mai bawk nen. An thahnem ngai ve si khan pakhat ve ve put tum chuan char char zawk chu an pawt chhuak ve ta a, char char pakhat pua an han kal chu ri thi an ti ngang mai a. Zawri chuan lui chhuah kawngkam an thlen chuan a thingput nghah chawrh pah hian. A u ka kalpui thei tawh lo ka tliak mai dawnin ka inhria a ti ta thlawt a, a u pawh chuan keipawh mate mawi tawk tak chawl hahdama an thut hnu chuan a u zawk chuan mate i pu zo tawh si lo nangmahin kan thingput hi thuah ila i zawn mai ang hmiang a ti ta a, tichuan a mal pawha an zawh loh char char pahnih chu thuahin an han pu ta a le. A u ka khaw lo zo dawn tih leh thingzai chu nghah a rual ta mai a, a u lo inring hman bawk si lo chu a keuh hnan ta mai a, thingzai chuan a u chu a delh thawi deuhin a pai nawk a, a tlu ta tawp mai a. Mate, rawn chawi sawn teh. Put pawh ka pu zo lo va, ka chawi zo teuh lo mai, a ti ta tlat mai a. A u na ti chu a then chawk chawk a, a tawpah chuan harsa ti tak chung chuan an nam sawn ta hram a. Pakhat ve ve a zawnin kawng sirah chuan an dah tha thei ta hram a, chau tak chungin in an thleng ve ta a, tlema tlemah an intikhaw lo zo tep a ni. A pa hnena an han sawi chuan a bo mai hlavin a tuk lamah chuan a han en ta a, a ni a fanu te chuan char char zawk an lo pu chu niin a khawngaih leh hnuhnawh ngei mai. Kan peng ta duai a, kir leh ang aw. Thingtlang khuaah sorkar hnathawk awm chu an lak ve pah reng. Lianzuala pawn a hna chu zawm fel tawhin in pawh a luah hrang ve tawh a. A khat tawk hian Zawri te inah chuan a leng ve ta zauh zauh a. Thian inkawm pangngai ang hi chuan an inbe pawh ve tawh viau bawk a ni. Chutiang chuan hun a kal zel a, kum tawp lam a nih chinah phei chuan an innel ve viau tawh a. Zawri hian beisei hauh lo mah se Lianzuala zawk hian a vei tlup mai si a. Tawngka in ti lang hrih lo mah se a che ziaah hian hmuh tur a awm leh zauh thin. Mahse tlangval mawl a ni lo va, a inthup thiam rih hle mai bawk a. Zawri te chhung lah mipa puitling awm chhun a pa kut lo a ni bawk nen mawi a awm bawk si lova mipa khawih chi eng eng emaw lah hi a awm ve cham chi mai bawk si a chu chu Lianzuala chuan remchangah hmangin a tul apiang hi a tihsak hmiah hmiah mai thin a Zawri nu leh pa pawh hian an ngaina ve viau tawh reng a ni. Nikhat chu Zawri leh a nu in an awm a, a nu chuan sekrek eng eng emaw khawiin a buai ve hle a. Zawri pawh chu inbual turin a insiam a, bual ina a luh hnu chuan an thenawm ten a nu chu an rawn ko ta thut mai a. Nu Zam, kan naute tui soin. A inleih palh a, lo chho vat teh tiin a nu chhuak chuan a hmanhmawh em avangin kawngka pawh a kharpui tha lo va, a tlan chhuak tawp a ni ber mai. Chutah sikul chawhnu ban a rawn hun ve chiah bawk nen Lianzuala chawhnu bang chu Zawrite kawngka inhawng hiau a hmuh chuan a tei lut ve satliah mai a. A luh fel chuan tumah lah chuan lo awm si lo va, a hawi kual vual vual mai a. Chutia thawm pawh nei lem lo va a lo awm lai chuan bual in kawngka chu rawn ri rak mai a. Zawri chu hruk puan thin bi aih mai hian a rawn chhuak ta hlawl mai a. A nu chauh emaw awm dawn a tih laia Lianzuala zawk a lo awm si chu a zak ngei mai. A phu nasa lutuk chu au deuh that nghe nghe a. Lianzuala lah chuan hmuhnawm ti zet hian a lo thlir dauh dauh mai bawk nen rang lutuk a pindan lam pan a tum lahin a tlanna tur lamah chiah chuan Zuala chu a lo awm sa bawk si a. Mahse Zawri zak leh inthuam vat vat duh si chu a kal lui ta tho va. A zawna thlen chuan Zuala chuan a banah lo manin, Zawri, i va han duhawm em em ve tiin it deuh mai hian a chil a lem khawlh mai a. Min thlah rawh, ka va inthuam vat vat duh. A lama pawh hnaih dawrh pah chuan a pawm titih ta mai a. Zawri hlau lutuk chu au tuar mai a. Chu a au thawm chu hria in an kawm chak mai a leng a nu chuan, Mami, enge ni ta? Chu rawl a hriat ve leh chuan Lianzuala chuan Zawri chu thlah vat a, inher vutin chak zet chuan a kal chhuak ta nul nul a. A mitthla chuan Zawri sak ruang tun hnai tui hnai leh nalh lutuk mai bak chu a hmu thei ngang lo. It tak te hian a it a, ama hriat tham lek hian ka la tlawm khawp ang che mawle a ti sup a. Zawri hi nula lep ler a ni lova, zuam awm leh mawi lo hian a khawsa ngai lo hrim hrim zawk a. Vawiin a awm dan pawh kha amah zawk hian hrehawm a tiin a inthlahrung em em mai a ni. A nu lo luh chuan Zawri chuan men ṭiau chung hian thil thlen dan chu lo hrilh mawlh mawlh a, a ṭap chhuak lo chauh a ni. A nu pawh chuan, Mami, a pawi hle mai. Mipa ho phei hi chuan hmeichhe taksa ngial ngan deuh an hmuh hian an ngaihtuah khaw lo nghal ngawt zel a, ka lo leng chhuak kher kher chu pawi mang e, a ti niah niah a. Nu, a mitmenga min it lutuk lo lang kha ka ten em a ni. Chu chu a nia mipa ho buaithlakna chu. Tun chinah chuan keini chhung pawh kan fimkhur a ngai nasa tawh dawn a nih chu. Chutia an tawng bawrh bawrh lai chuan pa ber dai hnai huana kal pawh a rawn lut ve chiah a. Lo chiau au chul pah chuan thil thlen dan vel chu an han hrilh pah mawlh mawlh bawk a. Pa, nangmahni pawh hian U Zuala hi lo be tha viau tawh lo mai teh u. A, Mami, chuti ngawt pawh a ni thei chuang hleinem. Damin awm ila a lakah fimkhur viau chu kan ngaih hmel a nih chu. Mahse, tukhaw kha hriata han sawi chhuah chi pawh zuk ni si lo va. Kei chu ka hmuh tir atanga min en dan kha ka ten sa ringawt a, tiin Mualrawta an intawn dan vel te chu a nu leh pa hrilh siam siam a. Lianzuala haw ta pawh chuan thil dang a ngaihtuah thei lo. Zawri taksa nalh lutuk leh mam khal chal mai si te, a puan bih hnuaiah khan engmah inbel si lo va, a chawn nalh dan atang khan eng ang takin a taksa inphut chhoh dan chu na lang maw? tih vel ringawt chu a ngaihtuah a. Kawng lehlamah erawh chuan a ban a lo man ringawt pawh kha a inthlahrung leh hnuhnawh viau mai bawk a. Mi rilru chhe deuh chu ni se a chan a chhe thei hle dawn a ni tih te pawh a ngaihtuah zui ta zel a. Mami, chu ei hman tawh em? tih riah chuan a harh zawk a, a phu dawrh nghe nghe a. Fur zualpui a zova favang ni eng mawi tak mai lo chhuak pheu mai le. Lunglen lana mi tan chuan khaw awm dan ringawt pawh chu kurpui vawng vawng tham a va ni si em. Hetih hun lai hian tuna kan hman ang chi phone vei vak chu sawi loh an khua angah te hi chuan lehkha thawn bak hi thu inhriat tirna tur hi a awm lo a ni ber mai. Lianzuala pawh inzawri chanchin chu a chhui chiang ve zel a, Zova nen an inzui thin dan thleng chuan a lo ral hriat ve thei ta mai a ni. Hetiang khawlian vak lovah chuan a mawh vak lo ve. Favang chho rawn her chhuakah chuan tum khat chu Zawri te thian thum chuan lo lamah chawhmeh leh thlai therhlo fahran lak tum chuan an chhuak ve ta dal dal a. Zawri te lo leh Mahimi te lo hi chu inhlat vak lo bawk a, Amaherawh chu an thiannu hlu i te lo chu a hrang deuh nawlh mai thung a. Hlui te lo hi chhuah lama awm an lo mawng luipui pawh luang ri hum hum tham khawp a lian a ni a, chumi vat chhuak lo deuh hlek si chuan luipui kam ngaw tha lai chu an nei a, thlai leh buh pawh a tha in an ngah hle nghe nghe a ni. Mahni lo theuh pana haw lama innghah khawm leh ai chuan hlui te loah chuan kal hmasa berin a tul leh lo a tul leh lo dangah kal leh zawk ila an ti a, tawn tirh maia pengah chuan an chhuk thla ta diah diah a. Hemi kalkawngah hian Pu Raltawna te lo awmin buh pawh a tul zum leh a vui keh tawh a inpawlh chuat nghe nghe a, Pu Raltawna te lo hnuai hi hnim thei a tam lutuk a, patling pilna tur khawp hial a sang hian a ding me thur hlawm mai a ni. Hemi sir deuh ding lamah hian Pu Huma te lo awm ve thungin an thlama riah buhfai leh mamawh an dah hi a bo vek zel mai a, a ngaihna hre lova rei tak an awm hnu chuan an feh thlen hlim a, thil tial riai ruai an thlam atanga inkhawh chhuak zuai hi an hmu ta zauh zauh mai a, enge a nih chiah erawh chu an la hre fiah thei chuang lo a ni. Hlui te lo lam pan chuan an chhuk zel a, fanghma tai leh tai lo chawhmeh tur chi hrang hrang chu a lo tam em em mai reng a, an mamawh leh duhzawng theuh an lak khawm hnu chuan thlamah an bun khawm ruih mai a, an hlim ngei mai. A then phei chu anmahni duh aia tam mah an lo la khawm leh nghal a, a rit sam phian bawk si nen chuan an phun nang nang hlawm a. Chhun chaw fak tum chuan an intintuah ta hlawm a, a ni a tuamah chuan tui an lo keng hlawm hauh lo mai chu niin Mahimi chuan an fang hma lawh sa chu tuthlawh chuan a chek phel phawk a, a chhung chu zenin a kut a silfai ta mai a. Midang pawh chuan a tih ang chuan an ti ve ta zel a, chaw ei kham chuan an tui bawk a rawn hal leh ta. Lo mawng luipui luang ri hum hum mai a tui zuk in lah an peih chiah bawk si lo nen fanghma tam tho alawm tiin an phel leh ta nge nge a. Tui awm ta lo chu Zawri chuan a hmai phih nan fanghma tui chu a hmang ta mai a, a thiante pahnih pawh chuan rawn hmang ve nghalin nuam an ti ngang mai a. A tir chuan engtin mah an awm lem lo va, haw tura an insiam mek lai chuan Zawri chuan, Awi Hlute, ka hmai a chat tuar tuar mai a rawn ti ta. Midang pawh chuan an hmai vun chu an ti che a, a lo chat thei vek mai chu niin fanghma tui hnang ban deuh hi an lo hre reng reng lo mai a, hmai phih faina tur tui dang awm hek lo le hmai mar uar chuan an inphur chho ta thliai thliai a. Kawng chho zualpui an chhuah chuan an thlan nasa ngei mai, thlan tui leh fanghma tui khawro tawh nal leh nen an mitah a luang lut nual bawk a, an innuai chho chawt chawt mai a ni. Chutia tawng bawrh bawrh chunga an chhoh chuan Zawri chu hmasa berin Hlutei chuan hnung a dawl thung a, a laiah Mahimi kal thung a nih chu. Pu Raltawna te lo an chhuak chho dawn ta, an lo thlang lama Hnim thei hnim hi mak leh kawng inthenna chiah chiah a ni bawk a, chhun ni sat vang lai tak chuan an pawh chho ta hlawl mai le. Tawng bawrh bawrh chunga kal an ni a, a hmasa bera kal Zawri chuan thawm hriat neiin, Bengchheng suh u, thli thaw nia. A hnunga kal pahnih chu za deuh hian an nui awr awr a, Tawng tawh suh u, Patawna buh karah zik zakin thli a thaw ka tih chu a rawn ti leh a. An pathum chuan ngawi diakin an chhip atanga hnam phet thla meuh an han thlir chuan buh hmun lai ta vel atang chuan buh chu a che ngaw a che kawi nghuat nghuat ta mai a mahse dinna chang hre lovin hma lam chu an pan zel ta tho va a kal hmasa ber zawri chu rak thawtin sakhi sakhi A hnu lawkah chuan khi pui sangha a ti leh ta. Feh kawng zim te pakhat chauh a kal theihna a nih avang chuan a hnunga mite lah chuan engmah an hmu ve thei si lo va. Awi chhimbal zam mawi dan em em chu chutih pah chuan Zawri chu hnung zawngin a tlu ta mai a. A thiante pahnih chu delh pah a, an phur lah chu a lum a. An thil phurh zawng zawng deuh thaw chu kawng thlang lam awiah chuan a lum zo ta vek mai a ni. Zawri chu a thiante chuan an hnuk thla hawn hawn mai a, a ni lah a harh lawk thei si lo, an chhum a an beng a, an au vak vak bawk a, chutia an buai lai chuan an hma lawkah chuan kawng thlang lam panin thil dum sei zet mai hi a liam thla chhawk nghawlh nghuat nghuat lai chu an hmu hman chiah chiah a ni. Harsa fe in Zawri chu an kai harh thei ta hram a. An phur bua rut leh tur lahin an ngam tawh si lo va, thil dum tleng thlakna lamah hlir an thlai phurh chu a lum thla vek bawk si. Zawi te te a kalin Pengpui, Kawnpui an tih mai chu an chhuak chho ve ta hlawl mai a. Midang lo chawl ve tlem awm hnenah chuan an thil tawn chu an han hrilh ta a. A tawngtu ai mah chuan an hlau zawk leh ta nghal a. Lo danga kal leh tur pawhin chakna leh chakna reng an nei ta lo va. Lo lama kal ve dang chuan tlem tlem a then ve diat diatin em ruak tawp lo deuh chuan in an thleng ve ta hram a ni. Chapter 3 a tawp leh ta e. Tun tum chu record a fuh vak lo a, min lo ngaithiam hram hram dawn nia. Ar lah kha lo khuang ve sek leh nghal a.